Therh sawn ni a nia, thenkhat chuan kan lo hre fuh lo deuh pawh a ni mai thei a, inkhawm tlem a tlai deuh te pawh kan awm a, eng nia hi chuan a dan ve ah ngai ila hriat fuh loh palh hi a awm thin a, Kohhran te Pathian malsawmna leh kaihhruaina kan dawng em em a, kan thang hle mai a. Han ngaihtuah ila kum hnih thum liam ta leh tun dinhmun hi inthlau tak kan ni hman a ni. Pathian kaihhruaina leh malsawmna kan dawng nasa em em a. Eh chutih rual chuan thil hlimawm tak tak te pawh kohhranah a thleng zel bawk a. Eh kha tun hnaiah pawh lawmna lam tur thil te eh nupa tuak thar a insiam tur sawmna pahnih lai mai kan han dawng te pawh kha kohhran nina malsawmna kan dawn ropui tak a ni a. Tichuan, nia program leh eng eng emaw te pawh hi kan ngah chho zel a kohhran a lo len chuan chutah chuan kar hmasa hmeichhe department meeting an thu a kha nichinah eh secretary in a rawn puan kha. Eh hmeichhe department meeting hi a nuam khawp mai a, eh thil tih a awlsam a ni. MMCW Day program tur kan han siam a, chanvo kha mahniin an hauh a, kei chu mi chu, kei chu mi chu an tia inruat kha ngai lovin mahni khan an hauh mai a, e awlsam tak a ni. An hauh chhan thenkhat kha chu tawng ngai lo chi kha kei te an tia maw? E thawhlawm khawn tiang kha tawng ngai lo chi a nia, khang chanvo chang duh te pawh kha kan awm a, tiang khan eh. Boruak a zang thei khawp mai a, tichuan EC lam te pawh meeting kan han thu a, hetah nula duhsaki hovin Gospel concert kan nei dawn a, hengah hian Gospel concert pawh ni sela eng eng emaw te hi a awm ve thei a, chuvangin security lam pawh insiam ang kan tia e, ani chuan security chu tlem a A palian lam leh a veng hneh tur lam tiang u an tia, Pu Zoramliana te, Pu Aute te ho te kan thlang leh a ni tiang khan eh a hlimawm thei khawp mai. Le vawiinah Pathian thu kan ngaihtuah ho atana kan han thlan chu tawngtai saktu hlutna tih thupui hmangin vawiinah Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Kan innghahna tur Pathian thu thianghlim ngaithlang u. Exodus bung 32na chang kua atanga 14 zo thleng hian i ngaithlang u. Exodus bung 32na chang kuana atanga chang 14na zo thlengin. Tin, Lalpan Mosia hnenah, He mite ho hi ka en thla reng a, ngai teh, hnam luhlul tak an lo nih hi. Tichuan lo ngawi rawh, anmahni kang ral zo vek khawpin an chungah ka thinur chu ling hle teh se. Tin, nang hi chi ropui takah ka siam ang che, a ti a. Tin, Mosia'n Lalpa a Pathian hnenah, Lalpa, Thil tih theihna nasa tak leh kut chak taka i mi, Aigupta rama ta i rawn hruai chhuah te chungah hian engah nge i thinurna chu a lin hle le? Aigupta miten engah tehlul nge an tana tha lo tur tlangah te thah tur leh lei chunga ta kang ral vek turin a hruai chhuak a lo nih hi an la rawn ti ang le? I thinur nasa tak hi han ti reh la, i mite chunga he thil tha lo tih i tum hi han lam let leh ang che. I chhiahhlawh Abrahama te, Isaka te, Israela te hnena vana arsi zatin i thlah te chu ka la ti pung ang a, he ram ka lo sawi tawh zawng Zawng hi i thlah te ka la pe bawk ang a, tichuan kumkhua in an luah hlen tawh ang tia nangmah ngei inchhala chhiai lo cham tawhna te kha hre reng ang che tiin a ngen chiam a, tichuan Lalpan ka mite chungah thil tha lo ka ti ang a tih chu a lam let ta a. Isaia bung 59na chang 60 thu i ngaithlang u. Isaia bung 59 chang 60na Tin mi reng reng an awm lo tih a hria a, dil saktu reng reng an awm lo chu mak a ti a. Chuvangin ama ban ngei chuan chhandamna a insiam a, ama felna ngei chuan a inchelh ding ta a. Dil saktu reng reng an awm lo chu mak a ti a. Pakhatin kan chhiar leh ange, Ezekiela bung 22 chang 30na. Ezekiela bung 22 chang 30naah, Ram chu ka tihchhiat loh nan an zinga ta dai theu tur leh Ram chhana ka hma atang tur mi ka zawnga ka hmu si lo. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Thupui atan tawngtai saktu hlutna tih kha kan hmang dawn a ni. Le tunlai khawvel dinhmun en ila a changkang hle tawh mai a, a bikin hei artificial intelligence an tih AI kan tih mai hian min run nasa em em a, thil a lem leh a tak pawh hriat hran theih tawh loh khawpin ih AI hmang hian thil a tih theih tawh a. Inkhawm te pawh hi a tak leh tak loh AI hmang hian enfiah theih ni sela a duhawm ang reng khawp mai a, ti tak vak lo te leh tlem a ti tak deuh te han hriat theih sela ih a tha tur hi a nia. Leng pawh ni sela kei pawh ih kan kan khawih kan khawih a ih tui chawp hi a awl khawp mai a. Kan lo tih ngai lo leh kan lo thiam lem lo te kan han tih fuh ve theih palh kha chuan han khawih chhunzawm hi a lo awl a, hun a hek duh khawp mai a. A ka khawih ka khawih a, Tom Cruise nen te thla kan inlak tlan tir vel la maw a lo awl viau mai sia, mahse kan inang lo duh khawp mai a. Kan fate thlalak te hi kan lam kual tir vel a, keimah te hian ka intihlim kual hi ni ber mai a, kan nu nen te hian kan thlalak kha kan inchuk tir vel a maw tikhan AI hmang hian tihian a tih kawi a tih kawi ve thei a, ih a hlimawm ang reng a lehlam zawng chuan a hmang tangkai thiam tan chuan a tha hle dawn a ni AI hmasawnna te pawh hi amaherawhchu a hmang tangkai lo tan chuan ih thil tha lo tam tak heng phenah hian a inzep zel a ni tih erawh chu kan hriat a tha ang a. Chutah chuan kan sawi lan chhan chu ka khawih ka khawih a, khawih pawp laklawh deuh chuan khawih chhunzawm zel hun sen kha awl lutuk a ni. Chu milaia ka rilru lo lang chu Mosian, a Mosia ka ti, Abrahaman, Pathian nena an in biak lai khan ka be pawp ta sa sa che a tih kha ka rilru a lo lang a ni. Khawvel thil mah kan khawih pawp laklawh tawh chuan hetiang hian kan buaipui a ni a, Pathian be pawp law law nih hi kan va mamawh ve tih kha ka rilruah a lian a. Chuvangin he thu hi rilruah a lo lang a, vawiinah pawh kan han sawi dawn a ni a. Enge kan mamawh ber tih hi ngaihtuah ila. Chhungkuain enge kan mamawh ber? Pathian be pawp thei mi kan mamawh. Kohhran hian enge kan mamawh ber? Pathian be pawp thei mi kan mamawh. Khawtlang pawh ni sela, ram pawh ni sela, enge kan mamawh ber tih chuan Pathian be pawp thei hi kan lo mamawh lutuk a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh khawp mai a. Abrahama chanchin atang khan i zir dawn ta ila. Abrahama hnenah vantirhkoh ten lo kal a, Sodom khua an tihchhiat tur thu kha Pathianin a rawn hrilh a ni. Chutah chuan a hrilh hma pawh khan Pathianin Abrahama hi ka thil tih tum hi ka hrilh angem aw tih kha a inngaihtuah ve a ni. Amaherawhchu Amosa bungthum chang sarih en ila, Pathianin a rawngbawltu a zawl neite hnenah a thuruk hrilh lovin engmah a ti ngai lo, a ti. Chuvangin Abrahama chu Pathian thian a ni a. Chuvangin Pathianin Abrahama hrilh lova kha hremna thlen tir mai kha tha ti lo a ni. Chuvangin Abrahama hnenah a hrilh ta a. Chutah chuan Abrahaman Pathian hnenah, Lalpa, ka be pawp ta sa sa che, hetiang hian ti teh ang, a ti a. Sodom khuaah chuan mi sawmnga mi fel lo awm ta se la, chungte avang chuan i zuah tal dawn lo mi Sodom khua chu? Mi felte pawh chu mi sualte zingah tikhan i ti boral ve mai dawn em mi? Nang Pathian engkim ti thei leh zah ngaihna kha chuan i ti lo ang a, chutiang em chuan, a ti a. Pathianin, Ni e, Mi fel sawmnga an awm chuan chungte avang chuan khawpui chu ka hum ang, ka hrem lo vang, a ti a. Abrahama'n, E Lalpa, ka be pawp ta sa sa che, panga in sawmngan lo tling lo a ni thei a, mi fel kha 45 awm ta sela, an ti a, E 45 vang pawhin ka hrem lo vang. 40 chauh lo awm ta sela, a ti a. 40 avang pawhin ka hrem lo ang, a ti a. E Lalpa chu thin ur teh suh se, khawngaihin kan sawi leh ang e. 30 chauh lo awm ta sela a ti leh a, 30 an awm pawn ka hrem lovang a ti a. Lalpa, khawngaih takin kan sawi leh ange, 20 chauh lo awm ta sela a ti leh a, Pathianin 20 an awm pawhin ka hrem lovang chu mite avang chuan a ti a. Abrahama'n, Lalpa ka be pawp ta sa sa che, a tawpna atan sawm chauh pawh lo awm ta sela chungte avang chuan i hum thei angem? Pathianin, Mi fel sawm chauh an awm pawn Sodom khua hi ka hrem lovang, a ti a. Tichuan, Sodom khua en turin an kal ta kha a nia vantirhkoh te kha. Hetah hian a thil innep a zawngah chuan an innep nasa ber awm e ka tia, han ngaihtuah ila 50 atangin sawmah an tla khan emaw a nep thla zel a Abrahama khan Pathian a nel zia hi ka ngaihtuah a. Innepna tak an ni. In lei dawn ila million khat man in hi 50 atangin sawm maw? 120 ang a nih chu. Million khat man in hi nuaih hnih vel chuan tuman kan dawn thluk theih ka ring lo va, mahse Pathian chu Abrahama khan chutiang chuan a ngen thei tlat a ni. An innep nasa khawp mai a, hetah hian Reverend Lalbiakzara ka hrechhuak leh thin a. Kei chu thil nep hi kan peih khawp a, thil in lei dawn chuan min rawn sawm ro, a nep tur chauh pawn ni thum ka kal peih a nia tia, a nep tur chauh pawn ni thum hun pek kha peih a ni a ni chu. Abrahama te hi an in nep nasa khawp mai a, chutah chuan 50 atangin sawm chauh mi fel an awm pawhin ka hrem lovang a ti a. Hetah hian Pathian dawh theih zia, Pathian thin sei zia a lo lang a. Abrahama khan khatianga a nawr a, a ti a tih pawh khan Pathian chuan, Ni e, chutianga min dil chuan ka ti ange, a ti zel a ni. Pathian be pawp theitu tanah chuan maw? Hetah hian ti hian ngaihtuah ila. Sodom khuaah hian a hun lai khan an chhut danin a tlem berah mi sing khat chu an awm ngei ngei yang ti a ni, Sodom khuaah khan. Chuti nih chuan mi sawm chauh mi fel an awm pawhin Pathianin an sualna khan hrem lovin a hum dawn a ni a. Mi sing khatah sawm chauh mi fel an lo awm pawhin a hum dawn a ni. Mi sang khat kha mi pakhatin ai an awh thei tihna a ni chu. Sodom khua sualna kha mi sangkhat ai kha mi pakhat mi felin ai a awh thei. Vawiinah hian khawvel hi a chhe tawh lutuk, a sual tawh lutuk kan ti a, mahse Pathian mi Pathian be pawp te avangin Lalpan a la hum. Mi sangkhat hi mi pakhat mi felin ai a awh thei tlat a ni. Chuvan kan kohhran phei chu mi 130, 128 kan nia tunah hian. Chutiang nena khaikhin chuan mi pakhat Pathian ṭih mi tak an awm pawhin chu mi avang chuan Pathian kan kohhran hi a la hum dawn a ni. Pathian dawh theih zia, zah ngaih theih zia. Chuvangin eng nge pawimawh ta ber tih chuan Pathian be pawp thei mi kan mamawh a ni. Chhungkua ah pawh maw? Kan fate an lo nikhua lo deuh, khawvel thil an lo tlan deuh ri a nih pawhin Pathian be pawp thei mi nu leh pa an neih chuan chu mi avang chuan hremna an chunga thleng mai tur hi Pathianin a thlen tir lo thin a ni. Pathian be pawp mi kan mamawh tih hi rilruah a lian khawp mai a. Hei an sawi thin a, Mizoram lam te pawh en ila, Mizorama sualna nasat zia an sawi thin maw? Thalaite nun khawlo zia te an sawi thin a. Mahse nun khawlo tak tak an awm laiin Pathian tih tak tak hi an awm tlat a ni. Chungte avang chuan Pathian a hum tlat zel. Pathian be pawp thei nu leh pa thalai Kohhranah hian kan va mamawh em tih kha ni sela. Bible-ah hian ringtute nihna min tarlan sak pawimawh em em mai chu lei chi in ni e min ti a. Chi reng reng chu chawhmehah te pawh kan thlak a, chi kha chu tlem te ni mahsela kan han thlak kha chu chuan a fan chhuak vek a ni. Chutiang chuan tawngtai mi pakhat avangin Khawvel eng in ni e te min ti a, lei chi in ni e te min ti a, keimahni avangin kan chheh vel a awm ten him nan lo chang thin. Pathian be pawp thei mi, tawngtai saktu mi thianghlim kan mamawh a ni tih kha ni sela. Hemi thu ka inbuatsaih lai hian ka rilrua lo awm pakhat chu ka tawngtai a. Ka fate tan ka tawngtai sak a. Hetah ka fate an awm lo va, Kawl ramah an awm a. Ka fate tan ka tawngtai sak a. Chumi lai taka ka rilru a lo awm chu, Aw hetianga fate tana tawngtai sak tu nei ve lo hian awm awm sia. An fate chung chu a va pik dawn em tih kha ka rilru a lo lut a ni. Hetianga fate tawngtai sak ve thei lo maw? Nu leh pa te Pathian be pawp thei si lo kha an awm chuan an fate hmakhua a va thim awm em tih kha rilru a lo lang a. Leh eng pawh ni sela, mahni theuhah inngaihtuah ila, in enfiah ila, Pathian be pawp thei mi kan nia pawimawh. Khawvel thilah chuan kan lo fing viau lo mai thei a. Hausakna lamah pawh kan neih chhuan tur a awm lo mai thei. Mahse, Pathian be pawp thei mi kan nih chuan Pathianin kan hma min hruai zel dawn a ni. Hei hi a pawimawh tak zet a ni tih kha ni sela. Mosia nunah en leh ila, nichina kan chhiarah khan Mosia chu dan lain Sinai tlang chungah a han lawn a. Dan a han lak mek lai khan Aigupta ram atanga a rawn hruai chhuah Israel fate khan bawng no lim an lo insiam a, Arona hnenah Mosia lah hi hei a lo let leh har sia a chanchin pawh kan hre lo chuvangin Bawng no, kan Pathian biak tur bawng no lim min siam sak rawn ti a, Mosian in bengbeh te rawn la thla ro tia tikhan a lo siam sak a, bawng no lim kha chibai an lo buk a ni. Pathian thin a ur lutuk a, ka en thla reng thin a heng Israel thlah te hi mi luhlul tak an ni, chuvangin ka ti chimit vek mai dawn a ni. Ka that vek ang a, an chungah hian ka thinrim rim hi ling hle mai teh se. Lo ngawi rawh, a ti maw Mosia hnenah khan, lo, nang chu lo, lo awm tha rawh. Ka thinrim hi Israel fate chungah hian tla rawh se. Ka ti chimit vek ang, chuan nangmah atangin chi ropui tak ka din zawk ang, a ti a. Chutah tak chuan nichina kan chhiar kha, Mosia'n Pathian hnenah khawngaih tanpuina a dil ta, Lalpa, miin Aigupta bawi atangin a hruai chhuak a, Thlaler a thah mai mai tur atan a ni maw? A lo hruai chhuah te an tiang cheng a, nang chu khawngaihna leh zahngaihna khat i nih kha. Chuvangin heng mite chungah hian i thinurna hi i leih baw lo hram teh khawngaih takin a ti a. Tichuan, Pathianin Israel te chunga a thil tih tum chu a lam let ta a, a ti maw? A tawngtaina avangin Pathianin a thil tih tum pawh kha a thlak thleng tawp thei a ni. Tawngtai mite pawimawh zia chu. Mite chunga harsatna hremna te pawh kan tiang chu thleng tur thleng khan tawngtai mite tawngtai saktute tawngtaina avangin Pathianin a rilru hi a thlak tawp thei a ni. Chuti khawp chuan tawngtaina hian thil tih theihna a nei. Pathian be pawp thei mi kan va mamawh em? Vawiinah hian Jakob-a bunga chang sawmparukah khan kan hmuh kha. Mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin a tih kha maw? Mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin. Chutiang mi fel, Pathian tih mi, Pathian be pawp thei mi hi chhungkuaah, kohhranah, khawtlangah, ramah kan mamawh a ni. William Carey-a kha rawngbawltu ropui tak a ni a, India rama Bible te pawh lehlin sak a, rawngbawlna hlawhtling tak nei a ni tih kan hria a. Ziaktu pakhat chuan ti hian a ti a, a hming ka hre mai tawh lo va, ka chhiarna rei deuh tawh avangin. William Carey-a anga Pathian mi hman hi an chhuak ngai tawh lo kan ti a nih chuan William Carey-a anga amah tawngtai saktu farnu nei hi an awm tawh lo tihna a ni ang a ti. A sawi tum chu a farnu hi eng nge khum bet a dam lo maw? Disable kan tih ang chi kha a ni. Chu chuan nitin William Carey-a tan khan a khumah theihtawpin a lo tawngtai sak ngar ngar. Chumi avang chuan William Carey-a'n rawngbawlna hlawhtling a nei. Engvangin nge hlawhtlin tih chuan tawngtai saktu avangin William Carey-a ang mian chhuak tawh lo kan tih chuan chutiang tawngtai saktu chu an awm tawh lo tihna a ni a ti. Chuvangin rawngbawltute tanah pawh rawngbawlna hlawhtling an neih theihna tur chuan tawngtai saktu an mamawh. Pathian be pawp thei an mamawh ve tho a ni. Chuvangin vawiinah hian Pathian be pawp mi Kohhran hian kan va mamawh em, chhungkuain kan va mamawh em tih kha ni sela. Pathian be pawp theitute avangin an chhehvel inhimna an chang thin a. Billy Graham-a kan hria. Khawvela rawngbawltu hlawhtling ber te zinga mi a ni a. Billy Graham-a avangin khua rel chhiatna hian North Carolina hi a hel thin a ni an ti. Hei America ramah maw North Carolina hi thli chhia leh eng emaw hian a lam pana a rawn beih dawn pawhin North Carolina chu a hel daih thin a ni an ti. Chu chu a chhan an han zawn chuan Billy Graham-a avang a ni e an ti. Ama pian seilenna a ni tlat ang maw? Hman kum deuh khan a hman kum deuh tih ila kum ruk vel liam ta aniang a Mizoramah eh Wesleyan Methodist kum 25 an tlin cham lawmna ah Kawlram Wesleyan Kohhran atangin ih telpui turin National ah lehkha an rawn theh lut a. Chutah chuan Kawlram Wesleyan Kohhran atangin kei leh Pu Remlalliana kha hei hmanpui turin min thlang a. Chutah chuan kan han kal a, Pastor Sapi kan kan hriang a Pi Zingtei u maw Pastor Zingtei u Pi Sapi kha kan inkawmna a sawi chu. A awmna khua a va luhna tur local a thut tur khua ah khan kum tin hian thli thlipui avangin buaina an tawk thin in tam tak a chhia a. Chutah chuan ka tawngtai a tih pisapin ka tawngtai a Lalpa he khawveng himtu atana tirh ka ni. Ka awm chhung zawng chu he khuaah hian thlipui avanga chhiatna thleng tur a ni lo, ka ti a. Ka awm chhung zawng khan vawi khat mah thlipui avangin kan buai lo a ti. A awm hma kha chuan kum tinin an buai a ti. Le kan sawi tum chu tawngtai saktu pakhat avangin khawtlang te pawhin himna an lo chang thin. Israel hnam pumpui Pathianin tih chimit vek a tum pawh kha Mosia tawngtai avangin Pathian thinrimna chu a inlam let a, a thil tih tur kha thulh tawp mai ni Pathianin. Chutiang chuan vawiinah hian Pathian be pawp mi tawngtai saktu kan va mamawh em? Tawngtai saktu atana keimahni hi kan tang thei lo a nih pawhin Tawngtai saktu thian tha tel erawh chu kan nei a ngai tih hi vawiinah hria ila. Tawngtai saktu atana keimahni ngei hi kan tang thei lo nih pawhin tawngtai saktu tha kan mamawh tih hi inhriat tur a ni. Hei thufing pakhatin a ti a, I thian kawm min hrilh la eng ang mi ngei nih ka hrilh ve ang che an ti a. Kan thian kawm te zir hian eng ang mi nge kan nih tih kha hriat thei mai. Chuvangin Pathian mi thian kan neih hi a pawimawh tak zet a ni tih te pawh hi hre ta ila. Bible-ah Ahaba, Israel lal sual tak a ni tih kan hria Ahaba. Mahse, Juda lal Jehoshaphat a thian tha nei tlat mai a. Ral beih dawn pawh khan Le, eh, ral kan bei dawn a, min pui dawn em? a ti a. Jehoshaphat-a'n, E, Pathian kan rawn phawt ang chu le, ti zel mai a ni. Ahaba kha chuan ti rup rup mai kha duh mah sela, a thianpa Jehoshaphat-a chuan, Pathian kan rawn phawt ang chu le. Lalpan rem a ti em tih hi kan zawt phawt ang chu le, a ti zel a ni. Chuvangin keimahni ngei tawngtai saktuah kan lo tang thei lo nih pawhin min tawngtai sak theitu Pathian be pawp mi thian kan neih hi an hlu tak zet a ni tih kha kan thupui kha tawngtai saktu hlutna maw vawiinah hian chutiang chuan kan ngaihtuah a pawimawh em em a. Isaia bung 54 chang 60 kan chhiarah khan engtin nge tih kha? Tin mi reng reng an awm lo tih a hria a, dil saktu a dil saktu reng reng an awm lo chu mak a ti a. Pathian meuh pawhin dil saktu reng reng an awm lo chu mak a ti a, a ti. Tichuan Ezekiel-a bung 22 chang 30 kan chhiarah khan ram chu a chhiat loh nana dai theu tur leh ram chhana a hmaa tang tur mi Lalpan a zawng a ni. Ram hi tihchhiat a awm loh nan dai theu tur maw? Dai lo theutu tur, lo humtu tur, tawngtai saktu tur mi Pathian a zawng a ni. Vawiinah pawh hian tawngtai mite hlut zia hi hria ila, mi ah chauh khan ngaihtuah lo ila, mahni ngei hi mite tana tawngtai saktu ni thei turin. Pathian be pawp thei turin inbuatsaih ang u. Hetianga nun mawk mawk rik ngawt hi a hun lo va, kan la tluang rih mai thei a, kan tluan loh ni pawh a la awm thei. Kan fate pawh tunah chuan an la tha pat pat mai thei, mahse nakinah min tih beidawn hun a la thleng thei. Chung hunah chuan Pathian be pawp thei kan nih a pawimawh. Chuti a nih loh chuan beidawnna in min hneh chuan chhungkua a chhiatna a thleng dawn a ni. Vawiinah hian enge kan mamawh? Pathian be pawp thei mi Kohhran khawtlang chhungkaw tin hian kan mamawh a ni. Chutiang ni tur chuan mahni hi inbuatsaih ang u, Lalpa i au thin ang u, Lalpan kan aw hriat a chak em em a ni tih kha vawiinah thu thianghlim kan han sawi theih te ni sela, thu kan sawi Lalpan kan zah tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Le October thla chhunga piancham neite tan tawngtaina hun kan hmang ang a.